Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule Taiwan wangin US le China Indona chuak thut thei China le US boruak thalokara US House Speaker Nancy Pelosi le atim te chuan Taiwan tloan tum ti thoma oma hei hian China ati thinrim hle a anram anga an ngai historical zongzong ne na chut po a anram ang thlapa an ngai Taiwan chu US hian khothangrin na ne na hruai chuan tumani ral thuamin an vura US jet thin dan hi aten miram ti boin anin rol pe si ti in China chuan US laka an lom lo thu an au chua puita Pelosi jin tur po hi confirm la ni che lo ma se Pelosi le atim te hi Taiwan an zin ani chuan US chuan khwalpang jin anga kaltir ngot an tum lo indolong lian le fighter rol nen an veng don ani China hian Taiwan chu Pelosi jin tum wang hiana bei thut mai thei ni in thu athang meka hei wang hian US chuan Pelosi le atim te hi ven himna khau tak ne na troi om don ni in an soi Indo thlona tam tak phur tu thlok chuaka tumhal theina USS Ronald Reagan le ache koite a strike group te baka guided missile destroyer le guided missile cruiser te po Pelosi le atim te veng tur hian an che chuak ngei don ni in alanga heng long lian le ache koi strike group Indo long huai sar ho te hi July ni som hi panga khan Singapore te puya tangin an chuak to a South China Sea lampanin an kal to ni in an soi nge July ni som ni paret khan US Navy 7th Fleet a official te chuan Reuters ne na thu chua siamin aircraft carrier hi South China Sea biela da ani thu an nem nget to bokani USS Ronald Reagan le a strike group te chuan kalmeka Singapore longchol munchu hlotling takin an tlo nuwa South China Sea panin an thokle mekani ti in 7th Fleet a commander Haley Sims chuan Reuters a hril China chuan sipai chakna manga chan le ta vo South China Sea American aircraft carrier chungchang thua hi chuan China in US House of Representative Speaker Nancy Pelosi in Taiwan at lo ani chuan an sipai ten an chang le don ni in thurum takan chak chuak kan channel pakhat zo ka kan puan to ong khan Pelosi hian August la hian Taiwan a palai hruai tum ni a soyani arua manna hi alanem nget chielova ma se Taiwan at lo ani chuan kumsom ni pangakalta a House Speaker Newt Gingrich kumsang khazukwa somko pasaria Taiwan President Louis Lee Teng-hui a hmu hnuwa US House Speaker in headclear karan tlole na masakber turani China Foreign Ministry thupuang tu Zhao Lijian chuan US chuan Speaker Pelosi in Taiwan biela tlo theina tura ruam manna asiam turani lo ati Taiwan nena official te in biak po na po ati top turani ti in a soya US chuan thil dang ti atum lat chuan ara chua om don ti avo khan lok bokani Ukraine Indona chua mek lai hian US le China hi Taiwan chungchang wangin anin bakkai thut mai thei chanchin kan ngai chang zel don nia hele Putin a phena Iran le North Korea an ron ding chuak ta nuclear manga in nor ton na chu ole tun chum chu pukima in ro sa thom le akai hnoite nuclear manga in tlan siak na le lamtang siama anin ve ton na te US le athian tha Israel kai hnoite kan ngai thlakwal don ani khothangrin na mau sam zonga kal khochak namkol China le Russia an ron din chuata ka chuan rin ran nei North Korea point vung thar ron chua ve ta meka expat tam tak ngai dan chuan Russia le Ukraine Indona hian Russia chu din munsang taka ahlang kai don an ti te tlata US in ave Iran le athurwal puite khothangrin na eilo le US in athian anga angai lo te hian Russia ku dron vuanin US elpui tu ramtang rual chak taka piang chuak don an ti chu khovel hun top Indona ra phlak ron thleng tur nen inzom na anei an lati ta deuh dewa hei ero mithiam then khat rin dan ania keini chuan ngai dan kan soi ve don lem lo Indo pui panina hnu hian US chuan lamtang siamin a lamtang te ne na in thlun zom nan Atlantic marlam tui fin riat kil turam a hui khoma April nili sang khat zukwa somni pakwa nei to anti chuan dina Soviet kalphung do zonga intel khom an ni bera chu tun thlengin nung takin alakal mupani NATO danglam na chu a hran pa in defense budget na in
sipai le ral thuam an nei ranga an member ten puyan ngai chuan sipai chakna hmanga in pui ton tur an ni ani na taka chuan Soviet sarkar kalphung thiata khawthlang sarkar kalphung anga kal turin sarkar rang an dora sum le tren puina dang an tok tara an pola an la lut thin ani vung takin an kala US chu superpower nei angin kan ngai ta an voklal le na ni ringot mai an duna chuan ram khat sipai ho tu general Iran Revolutionary Commander po drone mangin an phin dar vek maya khovel sarkar soisel ngaman omlowe moti mai turani thren khatin nuclear an siama ramte naw din hun himlo nia in ngai North Korea chuan aram ven himnan hetiang ral thuam hi an mamo masak ber ni anga in ma an la a ma se phal sakan ni lo hre kan ni ya na taka hre kan ni ma se ram re theile chaklo jok an ni na zona khovelin an hlova an palliam mai theilo na nuclear nei chuan a chiltlata hre kan ni chungin tuna chuan nuclear nei ram an ni ta der mai an nuclear stockpile ro a hrol vaklo mai thaya chiang taka soi thei an omlo Middle East lama Israel chuan a rukin nuclear a buai puya tlang thang lutuk lawin Israel chuan nuclear ral thuam an hum tareng mai tunge khap ngama tunge hrek Israel po hian ati tur takati ni in langa Bible kan en chuan thuthlung hlui huna ta to mel matin an huala voi zatam tak Israel chuan runa lo tok to a an kulte chu chut chiat vekania khovel mun rang an trai tama an kaldara an vakvaya ma serem ruat tu chuan ruai khom le in sangkhat zakwa somli pariata Palestinian hovin khopueta na an lo man Jerusalem chu Israel ne na an khopui in trom ni turin UN chuan arel lui saka nama zonga in ngai lo berte chuan khopui an han in trom ta te renga voin ni thlengin in beina akha tokin rocket mang in saiton na thleng reng ha aya mit ti thupui vong tu Israel hian a mel mate beina chu thung rul zat mai boka Israel chu kan hriat angin US ina trana US ipte pui ban na berni in Middle East a US policy vong nong tu pakhatani khovel sarkar ro pui ber anga nga US F2 Iran le Israel mel mate hian Israel le US laka in lulin hi an chak berani mase US em chu an beingam silo US in Iran Revolutionary Guard Corps Commander Qasem Soleimani drone manga an kadar nu khan Iran chuan phubalak ve an hantum viawa Persian Gulf a US in dawlong lem an siam chopa missile mangin an kap chia chu tiang chu US laka an chet ngam na to kani US thian thaber Israel po US wangin an khoi ngam lo chu ni bera Iran hian helho khoin Hezbollah le Palestinian Islamic Jihad polte helpol dang teral thuamina vura Israel beiturin helpola dinani direct taka Israel beingam silovin helpol mangin Iran chuan Israel a bei fo mai helpol manga an khing puite bei chu tiang ringota chuan Iran hi an lung oi hawlova an du ber chu puki maral thuamang nei ve chu ni enge achan nuclear nei te hian manan tum vek wanga ni ran lova an mani namnul tu tele an leido telaka in lak turunan in vonan an khing puiten lian tham taka an be ngam lo nan te chu tiang chu Iran du danani nuclear chu US le Israel an chung en na ti bonana kong nai berani ti an hrichiang hle Iran hian sangkhat zakwa somnga bor chhodei to tangkhan nuclear program an lo duang chhodei to a mase kumsom sari panni zet chu US le Israel dodal na wangin an nuclear program chu ala hlotling thei talovani adu lo ber tu chu Israel an ni Iranin nuclear nei ve chuan Israel chuan a him to don lo ni in an in hria hei wang hian kong tin reng in an do dala nuclear nei tumna konga hian an scientist paruk ngot an thi to ni Iran chuan Israel tha vekan ngai ani na taka chuan Israel hian Iran nuclear nei lo nan thei to pan chhuwa ve boka Iranin an nuclear scientist hi na Israel an pu na hi thil om ang tak po ni ve tho mai Iran chuan ma an la zela ma se hrek nan na sa takan tuar le ta US chuan na sa takin an hrek meka an nuclear program po a thuan op na sa viau ma se an uranium nei dan an han zir chian na chuan Iran po hi an dang bet thei to lo mai thei ni in alang a missile warhead nei dan enin Iran po hian ral thuam lo om tak chuan kol ve nual to ti a hriata
mase Iran hian nuclear nei chu Islam zirtirna ani lo amuanom zawngin kan kalpui ati ve hlo thunga an tum tak chu nuclear na ya US le Israel hlau bik lo tur le anni point an pong po zuam theilo na tur chu ni superpower na US lamtang ni lo te chuan chantuan nei lova Iran sipai Revolutionary Guard Corps te po putram pakhan helpola puang mi mai nei kha kotlang media chak tak chuan Iran le athian te Pukima le China thlengin misual angin an chhoa khovel mi pui tam jok hian chu kan hmu dan ani to ngei na rin om keni democracy thinglim hnuaia chawl te tan phei chuan Iran North Korea China le Russia le ramdang te hi kan tran em lawani point thil makani ho lawang chutianga nei to ho tu superpower ne na khovel op tu US alam tang ni lote an kim ki dial lai chuan ko chak nam kol le hruai tu ro thap tak nei US chung en du ngai lo tu Russia an ron pen chuak ta an che dan chu soi tam ngai lawin kan hrevek ome nei to ram chuan an thian Ukraine chan turin an ral thuam tha tam tak Ukraine laman thon liam to a Ukraine chuan Russia chhuwa tumin man la me kani mase a hau tak khop mai Ukraine in man son mek lain Russia an ron chena sa vele so thina chutiang reng chuan ni za somnga chuang an in nor ton to ni US po hlau Russia ron che ta ka chuan US lo wanga kim ki Iran le North Korea te US elpui berni tamek China te chuan o an ron chhuwa ve tameka New World Order thar apiang don ta ang hle hengram te hian intel khomang uti kherlo ma se US le athian te ma chhon turin inthurual lo theilo din huna an om ani ma zoka chu Russia du dan poni ina langa nuclear ral thuam nei tuma phusa Iran chu Putin a chuan in do line atlo ti kan hria a an tho ho na that zian lan tir China point Taiwan wangin US aron vo thar vele ta khur mai heti lai hen North Korea point ring takin tho maron chua US le South Korea te aron vo thar bokani North Korea hruai tu Kim Jong Un chuan aram chuan US sipai le athian ten anram anti buaya an norani phot chuan ne so taka chan le ta in pei thu a soi South Korea President thar chu avoi khatna na ron soi sela Kim hian July ni somni pasari a Korean War indona ti to pani atanga kum somruk pakotlin lom na puala thu a soina he thu hi soya hei hian Korea pani te chu technically in indona an la om ring ni in official KCNA news agency chuan atar lang kan sipai te hian harasatna engpo ma chhon turin anin buat sei tha hle a kan nam nuclear war deterrence point achakna fam kim churin om tak dik tak le rang taka mission a tho theina turin a in pei vek to ani ati North Korea hian test hi an kalpui zel ani chuan cyber attack theina tur ruam man na siam telin khrekna na jok a ma chhonarin om thu South Korean foreign minister chuan a soi ole khovel sarkar liante lamtang siamin anin so nge tial tiala US ep ngam lo ramte nau then khat te chu Russia thlazar hnoya anron in ham puarin anron ding chuak ve mek Russia hian Ukraine a hne na changa ni ngat chuan ramchak le thil ti theiani na chuna sataka ti puna ni ngei don Russia puina in Iranin an du thu sam ral thuam an nei thei pha ngei don boka USSR le US in melmak na boruak ang mai khan ral thuam hlom mangin sarkar lian te chu an lein nor don chau ni inalang video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mang tha le vek ole